Chanchin Tha Mathai ziak bung 16 na. Tin, Farisaite leh Sadukaite an lo kal a, amah fiah nan van ata chhinchhiahna anmahni entir turin an dil a. Nimahsela ani chuan an hnenah, Tlai lam a lo niin khua a tha dawn a ni ang, kawl a sen e mai, in ti thin a. Tin, zingah chuan vawiin chu khua a chhe dawn a ni ang, kawl a sen a, khua a dur e mai, in ti thin. Van awmzia in hrefiah thiam si a, nimahsela hun chhinchhiahna te in hrefiah thei lo. Chhuan sual tak leh uire hmang tak te chuan chhinchhiahna an zawng a, nimahsela Jona chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek a ni lovang, a ti a, a chhang a. Tin, anmahni chu a kalsan a, a kal ta daih a. Tin, zirtirte chu ral lehlam an thlen chuan chhang an lo ken theihnghilh a. Tin, Isua'n an hnenah, Farisaite leh Sadukai dawidim te lakah chuan inveng ula fimkhur rawh u, a ti a. Tin, anni chuan, Chhang kan keng hauh lo, tiin an inngaihtuah a. Tin, Isua'n chu chu a hria a, Rintlem te u, engatinge chhang in neih loh avangin in ngaihtuah ni? Tunah pawh in rilru in inla hre lo fo maw? Mi sanga chhangper panga a hrai leh in bawmrang ruh khah zat kha in hre reng lawm ni? Mi sangli chhangper pasarih a hraia in bawm ruh khah zat pawh kha chhang thu in hnenah ka sawi lo tih engtizia engtizia nge in hriat loh? Farisai leh Sadukai dawidim lakah erawh chuan fimkhur rawh u, a ti a. Chu veleh chhang dawidim lakah fimkhur tur in a tir lo va, Farisai leh Sadukai te zirtirna lakah chuan fimkhur turin anmahni a tir zawk tih an lo hre ta a. Tin, Isua chu Philipa, Kaisari bial a lo thlen chuan a zirtirte hnenah, Miten mihring fapa hi tunge an ni? an tih, tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Thenkhatin Baptistu Johana a ni, an ti a, thenkhatin Eliza a ni, an ti a, thenkhatin Jeremia emaw, Zawlneitua emaw a ni, an ti a. Ani chuan an hnenah, A nih leh, nangnin tunge a ni mi tih? a ti a. Tin, Simona'n Peter Simon Petera'n, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n a hnenah, Simon, Bar Jona, i eng a thawl e? Tisa leh thisenin a hriattir che a ni si lo a, ka Pa vana miin a hriattir zawk che a ni. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ka rem chho ang a, Mitthi ka kulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo ang. Vanram chahbi te ka pe ang che a, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang. Lei chungah eng pawh i phel apiang vanah phel a ni ang, a ti a, a chhang a. Chumi zuah Krista a ni tih tumah hrilh lo tuna zirtirte chu a ti tlat a. Chumi a chinah chuan Isua'n Jerusalem khua a kal tur Jerusalem khua a a kal tur zia te, upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktu te laka thil tam tak a tuar tur zia te, tihhluma a awm tur zia te, ni thumnia kaihthawha a awm tur zia te chu a zirtir te a hriattir tan ta a. Tin, Petera chuan ani chu a hruai hrang a, Lalpa, Pathianin khawngaih che rawh se, chung chu i chungah a thleng tawp lo ang, tiin a zilh ta a. Ani chu, ani erawh chu a hawi a, Petera hnenah, Satan, ka hnungah kal rawh, ka tan tlukna i ni e. Pathian thilte ngaihtuah loin mihring thilte i ngaihtuah zawk a nih hi. Tin, Isua'n a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa loin kraws a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin a humhim ang. Miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela a tan eng nge sawt ang? A nih loh leh miin a nun aiah eng nge a pek ang? Mihring fapa hi a vantirhkoh te nen a pa ropuina in a pa ropuina a inthuamin a lo kal dawn si a. Chumi hunah chuan mitinin an thil tih ang zelin an rul theuh ang tih tak meuhin ka hrilh tih tak meuhin ka ti a che u. Heta ding ho a thente hi mihring fapa a rama lo a rama lo kal an hmuh hma loh chuan thihna tem tawp lo tur an awm a ti a.